Lawngleng ah umm chuang ho lah dial dial ang aw. Ka channel min la subscribe lo umm ka video en fuh te in la awm a nih chuanin khawngaih mian subscribe sak ula ah video min la beng ti tlai tak tak rawn chawp chhuah chhoh zel kan tum dawn a ni. Awle ah Lawngleng channel ah a lo let leh ta a Lawngleng channel atangin lawng kan kar leh mek a ni. Ah tichuan tukin hi ah February ni 28 A lo ni tawh a hei thla ral dawn a umm ihh February thla pawh ral dawn a ahh i hei kai kuang tawk tar a umm a ngaw rawh sawi duah hmain hei ka ti lang lawk ang e March March thla kan chuang kai dawn tawh a chu chuti tung chuan ti hianin hei chhum hi la zing mup mai luiah chuan maw this is tlabung hi ahh. A la vawt a ni zingah phei chuan vawt taka hi a la ni ringawt mai a ni umm February February ni 28 ah chuan tin kan tih lan duh chu hei helaiah hian hei lung hi aw a hma la lang ngai reng reng lo kha ti hian lung hi a lo lang tan tawh a ni a awmzia chu tui hi kam zel tih na a ni ta a umm kam zel a ti hianin helai kan kual leh kamna te pawh hei ih ti hianin lung a lo lang tan tawh a ni tichuanin hei a kurung te te kha a awm ta a a kurung te te a kual leh an kal a dah ta a umm. Um ti hianin hei chhum hi la zing mup mai ni February thla ral ah pawh maw ti hianin um engpawh ni se hei lah han camera stand ka dah a tichuanin tah sawn ih camera ka dah ang a mahni kan lang tawh ang um chuanin kan ti tui pah dawn nia um ti hianin camera kan fit ta a ah hei. Chawlhkar hnih dawn umm kai chuang tawk tak ka chawlhsan tawh a, chuan ni hming piah nge a piah leh khanin vawikhat kan tawk tar leh a, kha kha nge pawlial fu mai ka awh kha maw, tichuan ni hnih vel kan chawl leh a, tichuanin ahh nizanah zir tawp zan khan kai chuang kan tawk tar leh a, hei tukin hi inrinni a ni a, umm February ni 28 inrinni a ni a, tichuanin umm. Tihian ahh nimin tlai lama kai kuang kan tawk tar a kha ka tawk tar a kha ka en dawn a ni. Kuai pakhat chiah ka tawk tar a, kuai len pakhatah hianin ih nghakuai ahh sawma sawmruk vel kan dah thin a ni. Kai kuang pawh a vang tawh a, sangha pawh a vang tawh a ni. Umm sangha hi ka sawi fo tawh kha a vir tawh lo a, ei thei ka sawi ahh video tirah kha kan hmu a. Tui kuang a zim zel a, tui a tlam zel a, chuvang chuan ei tur hi a tam ve zel a, chuvang chuanin sanghai an vir tawh lo a, chuvang chuanin nghakuaia kan chawchah kan doctor hi an ei tha duh tawh lo a, a awk hlei thei tawh lo a ni. Umm. Pathian zarah a vanduai zualpui hi kan awk leh nawlh zel a maw? Chu chauh chu ni tawh a. Umm. Tin pat ek tawm tawh a sangai man a har tawh a ni. Tin kai kuang pawh vang tawh a ni. Ahh December thla vel kai kuang kan tawk tar tak tak lai ti mai teng khang lai kha chuanin kai kuang aw sawm lekah pawh hianin kuai len umm pathum pali hi daih thin a ni. Tunah chuanin chu niminah kai kuang aw 21 ka dawh a umm kuai len pakhat Daih chiah a tla a ni. Kuai leh pakhatah khan kuai sawmnga te sawmruk te kan vuah thin ka tih kha maw. Ka tam lo khawp mai. Chuvang chu kaikawng pawh a vang zel a, ih sangha pawh hman a har zel bawk a. Amaherawh chu kan hrat ve hrim hrim a maw. Nuam kan tih zawk hi lo ni bawk si a, chuvang chuanin an ti hram hram a ni. Aw. Vawiin ang thleng thleng a kuai len ka hmu tum an awm ngai lo maw? A season avang lai chu October thla tawp atanga December thla tir vel hi ni mai a, a season tak tak chu a hma pawh ka sawi tawh kha Christmas hma atang khan helai te hi hei kan zi mup mup thin kha ni kuai len kam vang lai chuan amaherawh chu keimahni chauh hi kan ti ta a tawh ila sangha man a har tawh ka ti kha. Ka kual leh thluna pawh ka hai dawn lawm le, ka kal pel daih a hei helaiah ka thlung a. Aw pawi aw ang emaw. Ngaw kuva te kan ei ve phawt ang e. Zing zing kuva te hi ei tur. Mahse a kuva hi hrisel lo nia. Meizial te maw. Tihianin hemi kuai leh hrui khat hi tia luipui kan zam kai tawp ta a, hemi hrui khatah hian nghakuai sawmnga te sawmruk te kan vuah thin a ni. Umm chu chu a ni a, kha kha chu nghakuai kha kan duh zin dan a zir kha a ni mai a, a kamtu in a then chuan hetiang tawng khat tawng khat dan lek leh te hian a vuah phei ta ti hian then chuan hnam khat danah te maw then chuan tang phel tiangah khan. Aw pawh ka hring chiah lo maw ka phur vak lo chuan chu sangha hi aw har tawh ka ti kha vang ih an zir tawh lo a nghakuai ah chuan maw tin hei tui hi vawt a ni tui hi vawt em em mai chuvang chuan sangha hi an tla chhuak lo a ni. Hei a rawn perh bur bur a, ti hian a rawn perh bur bur a, mahse puk a lut leh nghal daih zel nia. Lenkhang pawn a man thei loh, engtin mah a man thei lo ni. Len den pawn maw vah neih chuan lo awk ve leh nawlh hi chu awm zauh tih mai chauh a nia. Umm. Hei kahkual ka tawk tar erawh chu tlan hei ti hian hei nghakuai pakhat heta pahnih ti hian a zin dan chu maw. Ka vuah zing duh lo a hei. Awk si lo kai kuang nghakuai atanga ta si hi chu hei kuai lehna awk chi a te chu awk a nia a phit dat mai. Kuai lehna awk chi ni si lo hei a bak ang chi te ngha chi tawh sangha te ang hian an lo pet ta ve thin a ni hei. A sangha te chu awk a ni a phih ve dat mai hei. Solmas awk a ni hi hei. Solmas awk a va van ni thlak vi. Hei. Eng rawh a piah pawh awk a piah pawh awk lo en ru aw. Hei te hi solmas. Hei. A va van ni thlak ve lian lo da in. E a piah pawh awk a ni aw lo en ru aw. He. Ngi aw ngi ni a rawn hmuh rawt mai. Tutual pakhat eng e hangiai nih hi chak em hi hei hangiai hakua in dawt chiah lo awk a nih hi hei i hmu em hei hei chitawl nen a lo awk e ka phu lo lo nen van van tak ve pahnih lo awk dang awk lah chu ka van duh e. A khai a ka phu lo lo nen ka phur thar leh tawh tun atang che khan ka phur e hale pawh hei e khai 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 Lawngleng WhatsApp group ah khan a hma pawn ka sawi tawh kha pakhat khan hemi hrui khat hi vawi khat in enah hian pakhat bak a awk thei lovang a chhan chu pakhat a awh chuan ti hian ti hian a ti cheng a ih nghakuai hi tiang a ti cheng a nghakuai a dangah hian a awk thei lovang a tia mahse ni lo tia chu kha a indawt zatin pathum thawt. A lo awk a nia kual leh pakhat ah maw van van leh thlak a pathum awk ta. Dah awk lah dawn em? Van nuam ve. Ka phu lo te reng ni. Ka kuang pakhat mah hi a ta bang awm lo reng reng hei a fai lo pakhat mah a chuang bang awm lo chu ta fai vek. va han fah rih thlak e. A la tum ve ni kai kuang hei. Kaikuang kaikuang. A lian lo nai hei ke ei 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 ke chi thih chu tling dawn a ni hei let let mai la kan thil khawm lawk ang ka man ho hi chuan kan en chiang dawn nia. Tihianin kha kaw leh pakhat chiah ka tawk tar ka tih kha chu chu nia kan sawi belh lawk a kuai len pathum pali te chu tawk tar tur kha kai kuang chu awm se chuan umm kaw leh hrui te chu kan ngah a nghakuai pawh kan ngah a mahse a tawk tar tur kai kuang a zawk hi a vang si a umm kha awt 21 ka dawh chung pawn kuai len pakhat chiah kha daih a ni umm chu chu ni a kuai len pali panga daih. Te kai kuang chu nei thei le chuanin han tawk tar hmun hrang hrangah khan han zam kai ila han tawk tar vek thin mai ila maw kawi leh pali panga hi chu eee kan awk tha thin ang umm kai kuang a ngaihawm khawp mai kai kuang neih teuh chak awm a ni. Khaw dangah hianin nghakuai kam ve thin te hian kai kuang hi in tawk tar ve thin em aw. Ka video lo en in awm chuanin nghakual kam ve thin lo en in awm chuanin kaikuang in tawk tar ve thin leh thin loh rawn sawi teh u. Kan thlung anga maw chuan ah video tawp nan ka ban sai kan en chiang dawn a ni aw. Thil a va har ve nghal e. Chula sawi tawng kha inrin ni a ni a hei February ni 28 thlaral maw thlaral dawn a inrin ni tabuk ah chuan inrin ni hi bazar pui ber ni a ni a. Umm bazar Thlabung bazar bil te kha lu ka met thin a ih chu chu tihian kan haw vang vang ang a kua leh pakhat chiah kan tawk ta si a umm tichuanin umm tihianin ka thil tawh a chuanin umm video tawp nan camera ka la thlang a chiang zawkin en lawk ang aw hei aw aaa kha ka van lawm thin tak em hei hi ni taimak na rah ka tih fo na thin chu maw tihian February pawh ral dawn tawh a umm tihian kan la tang tang a mahniin lui kal reng reng hi an awm tawh lo a ni chhun lamah erawh hi chuanin ah 2 khat hi aw Mizo pawh ilo hnam dang hi kal zauh in la awm zauh zauh a umm chu chu ni chauh tawh a len te dal hun tak tak si lo a tui la kam tak tak bawk si lo a tui hi lak lawh a ni umm taimakna rah ni bawk umm Pathian zar ni bawk ka tih fo thin kha a ni e umm tikhanin kan duh tawk tawk anga video tawp nan hei ka sangha man hi en chian lawk ang aw a van hlawm ang. A nuam tawh khawp mai. Aw tihian hei hi ka aw khan ta a hei a khai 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 a lawmawm thin khawp mai a a chitawlh mas hi a lian lem lo a ama erawh chu chitawlh mas ah chuan a nih chu umm chitawlh mas hi sangha lian chi a nia hei kg hnih bawr vel chu ni tho ta a. A van lawmawm thin em aw ha ngiai ngha let te nen kg hnih leh chuan ve bawr vel chu a tukin hian sangha vang ping ling rap thlak tawh hnuah kan awk leh ania a lawmawm khawp mai kan tawk tar leh chin anga vawi khat hi ih a awh loh chuanin ka sut leh nghal vang vang ang ka ti a nizanah ka tawk tar laiin kaikuang chu thimah tawk tar a ngai thin ka tih kha mahse hei lo awk ta sia. Umm e kan tawk tak chhunzawm leh dawn a ni e khai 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 a van lawmawm e a Pathian zar a ni e umm tikhanin a tun tum kualeng kam chu a kan duh tawk kaikuang tawk tar kan en a chu kan duh tawk ang a umm ka channel min la subscribe lo ten khawngaih min subscribe sak ula a lui lampang a video hmuhnawm tak tak rawn chho chhuah zel kan tum dawn a ni a lui dunga mukbang te leh a kualeng kam chauh ni lo lenkhang za chauh ni lo len den te aw suara chaw ei te a chi hrang hrang kha lui lampang chi hrang hrang tui kep zawng lai te a chei kawl thar te nen lam aniang chu rawn chhawp chhuah zel ka tum dawn a ni mahni ngei zelin aw. A khai lawm awm e. Umm ka channel lo en thin tu te zawng zawng ka video lo en thin tu te zawng zawng chuan thinlung takin a video tawp nan lawm thu ka sawi bawk na teh se. In zavaiin a tun tum atan chuan bye bye leh phawt ule ka inhmu leh zel dawn a ni aw. Umm a khai khai a nuam thin e. Umm ka lam ai kha chu ka phur tawh a ni tunah hian. Umm bye bye vek ule.